Sunday School inkhawm hun hmang leh thei tura Pathianin damna leh hriselna min pek avangin kan Pathian hming fakin awm rawh se. Le zirlai sawm pahnihna a ni a, kan thupui tur chu Nu leh Pa leh Fate inkarah Krista famkimna a lang chhuak tih a ni a, a famkin a lang tih pawh kha a dik tho. Le chang vawn chu, Tin nangni pa te u, in fate thin ti thin ur suh ula, Lalpa thununna leh zilna chuan enkawl zawk rawh u, a ti a ni. Le Efisi kan zira a tawp lam kan lo hnaih hrat hrat a, bungruk a awm a, tun hi bungrukna chang khat atanga chang li a ni. Le Efisi hi kan en chuan bung khat atanga bung thum kha khan sawi nawn leng a, thlir letna ang deuhin Kohhran tana, Kohhran kan tih chu ringtute tana Pathian hnathawh heti mai a chhandam kan lo nih te, Isua Krista hmangaihna leh khawngaihna avangin dinhmun ropui takah thlarau malsawmna tinreng min vurna te khang zawng zawng kha bung khat atanga bung thum a ni a. Bung lin atanga bung ruk kan en chuan chung a kohhran te chu Pathianin mawhphurhna a pe. Chu chu kan zir tawh a, kar hmasa khan nupa chungchang, nupa chungchang a ni. Kristian chhungkua a lo din theihna tur chuan nupa an lo pawimawh hmasa ber a, chutah chuan nu leh pa leh fate inkar kha a ni leh a. Chaffin-a chuan ti hian a lo sawi a, Chhungkua ber a hlawhchham chuan thil dang zawng zawng pawh hi hlawhchham kan ni e, a lo ti. Chuvang chuan nu leh pa leh fate inkar pawh hi a hlawhchham hi chuanin thil dangah hlawhtlinna te, hmingthanna te tam tak lo nei mah ila, mahse chhungkua ber kan hlawhchham a, nu leh pa leh fate inkar te, nupa inkar te hlawhchham hi chuanin thil dang pawh hi kan lo hlawhchham a ni. Chuvangin Nu leh pa leh fate inkar pawh hi kan hriat a ngai a ni. Le, hei hi engvang nge naupangte u Lalpa ah chuan in nu leh in pate thu zawm rawh u a rawn tih chhan hi kan tih chuan a hun lai hi rawm hun lai a ni a, naupang dinhmun hi a hniam em em a. Hmeichhe dinhmun pawh kha a hniam a, kha kar hmasa kan zir tawh khan an hlu lo em em mai a ni. Mi nupui pasal an nei pawn then leh tur khan an innei kha a ni deuh ringawt mai a. Hmeichhia te pawh kha thlawi 20 30 kha an tam em em a ni. Tichuan mipa pawh chutiang tho bungrua ang lekah khan an inngai a ni a. Chutianga naupang Thanglian Seilian chu ngaihsak kha hmangaihna kara Seilian nih tlat avangin an hlu lo em em ta. Pa in naupang fa nei pawh khanin a han en a, a pawm kha chuanin mipa ngai an ngai a ni. Mahse a pawm lo a, an ngawi deuh vang vang a, a kalsan chuanin kha naupang kha hnutchhiah theih a ni. A nih loh pawhin tihhlum theih. Rual an ban loh phei chuanin Aw, an phum a nih loh pawhin an hnutchhiah emaw, khawt kawt lai emaw an paih a, chutiang dinhmuna awm chu an ni a, boruak a hrisel lo em em mai ni. Mahse Tirhkoh Paula chuanin chutiang ngaihdan te, lo kalphung te, kalpui dan te chu Tirhkoh Paula'n tha a ti lo em em vangin chutianga awm ve lo turin Efesi A Pathian khawngaihna avanga kohhran te chu ringtu te chu chutiang ni ve lo turin a ti a. Chuvangin nupa pawh kha fel turin a duh a, chutiang bawkin nu leh pa leh fate inkar pawh kha Krista hmangaihna famkim, Krista hmel lang chhuak turin a duh a ni. Kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Chuvangin hetah hian. I changkhatna naupang te u le tuna vawiina lo inkhawm hi chu naupang chu kan tam lo khawp mai a, marawh chu fate kan ti ang a, nu leh pa te chunga fate mawhphurhna pakhatna leh changkhatna atanga chang thum kan en chuan pakhatna thu awihna kan hmu hmasa a, Efisi tuna kan chhiarah khan Lalpa ah chuan engkim hi Leh ringtu kan lo tih tawh hnu hian engkim hi khawiah nge a inhnah tih chuan Krista ah a nia, kan va thawh chhuahna pawh Krista in, Krista, Krista in a nih zel loh chuan ih thil hi a kal fel thei dawn lo a, hetah pawh hian Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a, a ti a. Kolasa bung thum chang 20 kan en chuan. Naupangte u, engkimah Lalpaah chuan in nu leh in pate thu zawm rawh u. Chu chu Lalpaah chuan a lawmawm em em a ni, a lawmawm si a, a ti. Chuvangin, Kohhran ringtute khawsak dan tur a nih vangin engkimah a tih hian a tha lam zirtirna, Pathian thu anga zirtirna kawngah nu leh pate chuan fate an hmangaih a duhsakin thil an zirtir a. Chuvangin, a dum leh a var thla lo a, thlu lo a engkim zawm vek tur a mi tih zawngah khan a tha lam zirtirna, Krista hmel lan chhuah theihna tur kawng lam kha Bible in a sawi tum a tih kha kan lo hriat a ngai a ni. Chuvangin nunphung pangngai leh mihring nihna kan tih tur nen kal loh chuan nu leh pa te thu zawm hi Kristian nihna atanga thil mawi leh thil tha a nih avangin kan zawm tur a ni tih kha hetah thu awihna kha an nih sela. Leia kan engvang nge tih chuan leia nu leh kan nu leh pa te tluka min hmangaihtu an awm lo. Fate hian nu leh pate hi hmangaih ve viau mah ila, kan hmangaihna aiin nu leh pate min hmangaihna hi a thuk zawk a ni. Chuvang chuan mihring kan nih phungah pawh zawm tur kan ni a, Pathian lawm zawng tak a nih vang pawhin kan nu leh pate hi tling lo fel lo te pawh an ni ve ang. Mahse Pathian thu Zawmtu chuan nu leh pa te thu hi a zawm tur a ni tih kha hemi chang khat atanga chang thumah kan hmuh thu awihna ah ni sela. Tichuan nu leh pa kan tih hian leia kan pianna nu leh pa chauh ni kher lovin bung hmasa lamah pawh tam tak kan zir a, Kohhrana Lalpa avanga kan nu leh pa te pawh hi tam tak kan nei a ni. Tunah hian nu leh pa kherina enkawl loh te pawh chhungkua tam tak an awm ang. Chuvangin, Kohhrante chu Lalpa piang, Lalpa inghat, Lalpa vanga hringnawn kan ni a. Chuvangin, kan Sunday School hruaitute, hetah kan Pastor zahawm tak tak te, keini te pawh hi an fahrin kan ni a. Chuvangin, Pathian thu hmanga min zirtirna te, min lo kaihhruaina te, min lo enkawlna te hi kan zawm phawt chuan malsawmin kan awm ang tih kha ni sela. Timothea pawh kha Naupang, nu leh pa thu awi em em mi ni a, pi leh a pu te, tichuan a nu te pawh ni se. Chutah a lo sei lian a, eng ang mi nge lo chhuah tih chuan Pathian Kohhran rawngbawltu hotu tha tak a lo chhuak a ni. Chuvangin naupang lai atanga Pathian thu zawmtu chu an lo puitling an lo sei lenin malsawmin an awm a ni tih kha ni sela, tichuan chawimawina ina kawh tum chu Nu leh pa tena, eh sorry, fa tena nu leh pa te an zahna emaw, hmangaihna emaw, ngaihsakna emaw chutiang lam chu a kawk a ni. Le eh Bible ah hianin ngai pawimawh em em a, Deuteronomy bunga chang 16 kan en chuan Lalpain Pathian thu a pek ang cheu in nu leh in pa chawimawi rawh u ti ti Tichuan, Lalpan ram a pekah cheu hian, Umm, in hmui ngil anga in dam rei dawn nia, a ti a ni. Hmui ngilna leh dam reina chu khawiah nge awm tih chuan kan nu leh pa te kan chawimawi hian a ni. Tichuan, thuawi kha kan sawi ta, nu leh pa thuawi pawh kha chawimawina tho a ni a. Chuvangin, nu leh pa te thu awih chawimawi kan tih chuan an thu zawm kha a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Nu leh pa te thu awih si lo, chawimawi bawk si lo, zah bawk si lo, hmangaih bawk si lo, ngaihsak bawk si lo a, eng emaw ni bik deuh chauh a kan chawimawi chuan kha kha nu leh pa thu awih leh chawimawina kha a tling lo a ni. Kan Bible thu atang chuan Lalsawla pawh kha Lal Lalpan a hnawl tawh hmangin chawimawi a tum a, Lalpan a duh lo ang deuh khan. Chuvangin nu leh pa te thu kan awi a kan chawimawi chuan ngaihsak hmangaih an thu zawm kha a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Tichuan Mathaia bunga changli phei chuan engtinge ro sawi tih chuan Pathianin i nu leh i pa chawimawi rawh, tu pawh a nu emaw a pa emaw sawi chhia apiang chu thi mawlh rawh se a ti a ni. Rapthlak khawp mai. Chuvangin, leia kan nu leh kan pa te hi Pathian ina Lalpa min pek an nih avangin an thuzawm leh chawimawi kha fate kan nihna atanga kan tih tur a ni a, naupang chauh tih tur a ni lo a, puitling hlei hlei hian kan mamawh a ni. Chuvangin, naupang chuanin thu an awih mai a, an nu leh pa te an hlau a, mahse kan lo puitling chuanin A, a chhia tha te kan lo hre ve tawh a, fing te pawh kan lo inti ve tawk tawh a, maw keini chhungkua pawh ni se Pathian thu a inmil lohna awm hi chuanin kan inhau deuh a, Pathian thu hmangin kan lo inpui a, kan lo inhrilh ve a, khatiang khan a lo ni a. Mahse leia kan nu leh pa te nih miau vangin an thuzawm leh chawimawi chu kan tih tur a ni. Chuvangin hetah thupek tiam nei hmasa ber a ni a tih chhan hi engvang nge Deuteronomy eh sorry aw Exodus bung 20 chang khat atang chang sawmah khan thu sawm pek kan hmu a. Khang thupek zingah khan chili chu Lalpa lama kan tih tur te a lo ni a, chili chu mihring puite hnenah chumi zingah chuan chi ruk zingah chuan ti mai ang. A chi khatna hmasa ber a pangana kha nu leh pa te chawimawi tur a ni. Chuvang chuan thupek dang dang kha tha hle mah se thupek tiam nei awm chhun chu nu leh pa te chawimawi hi a ni. Chuvangin nu leh pa te Pathian thu avanga kan chawimawi a an thu kan zawm phawt chuan he leiah hian kan hmui ngil anga kan dam rei bawk dawn a ni. Mi nu leh pa thu an zawm na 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 chuan sual kawng an zawh lo nge nge. Nu leh pa te tling loin fel lo ve hle mah se thu tha an hria a Pathian thu Zirtirna ah min zirtir a, an tlin lohna leh an fel lohna te kan lo hmuh len ve si chuan thu te i zawm a har a. Mahse Lalpa thu avanga kan zawm phawt chuan sual kawng kan lo zawh lo nge nge. Pa pakhat chu a nu leh pa ten, E hei mama ram kan feh dawn a, lo ah kan feh dawn a, min lo zui suh aw a ti a. Mahse an fehna a zui lui a, an hria loin chutah kawngin sakeiin a lo seh a, a lo thi ta ang deuh khan. Nu leh pa ten kan naupan lai atangin nun dan te min lo zirtir a, sual kawng zawh loh turin thil tha tak tak mahse kan lo zawm duh lo a, kan lo pawisa loh chuan a tawpah a khawvel thlemna kan dawh zawh loh te, sual bawia kan tanna te pawh tam tak a awm a ni. Khang kha, khang dinhmun kan lo thlen te kha nu leh pa thu kan lo awi loh vang leh kan lo chawimawi loh vang te kha ni thei engem tih kha mahni a inenfiang u tih kha ni sela minute ruk Vel chauh awm tawh pahnihna kan kai mai anga fate chunga nu leh pate mawhphurhna Fate chunga nu leh pate mawhphurhna Chuvangin naupangte nu leh pa thu an zawm tur a nih ang bawkin fate chungah pawh hian mawhphurhna lian tak kan an kan nei a ni an nei a ni. Kolasa bungthum chang 21 te chuan Pate u in fate ti thin ur suh u chuti lo chuan an beidawng dang e a chhan engvang nge khang hun lai kha sawi leh ila Chhungkua thuneitu ber chu pa te an ni a, chuvangin naupang te thil dang te kha chu bungrua ang lek ran aiin tlemin an u deuh chauh tih a ni. Chuvangin naupang te kha kum 18 te an lo puitlin chuanin sawrkarin thu a lo nei ve tawh dawn a, chuvangin then te chuan kum te pawh an zep a, an duh duhin an chhawr a, an vua an sawisa a, an mit an tlin lo leh an hnawt chhuak a, Chhungkua hmangaih taka sei lian lo na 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 chu chuvangin pa te kha i tirhkoh Paula hian a sawi bik a ni. Chutiang boruak hrisel lo tak karah chuan Kristian pa te chu Pathian hmangaihna enkawl a, zirtir a, Pathian thununna leh zilna a fate kaihruai turin a fuih a ni. Tunah hian keini te pawh chanchin tha avangin hmeichhia leh mipa te pawh ni se, tunah chuan Krista avangin pumkhat kan lo ni a. Hmangaihna enkawl theih leh zirtir turin Pathianin min fuih a. Kan fanau kan enkawl danah te hian hmangaihna leh duhsakna leh Pathian thu zirtirna in fate hi kan enkawl em tih kha mahni in Enfiah leh theuh ta ila, kan thin ur a, kan ngaihdan nih loh ngawt hian emaw kan sawisel emaw kan vuak ringawt hian beidawnna leh manganna, chawmawlna engmah kha a sawt lo ve thei a ni tih kha ni sela, chuvangin Lalpa thununna leh zilnaah chuan engtin nge kan enkawl ang tih chuan hetah hian a chi hi Aw kan sawi kim vek lo nga marawh chu ka rawn pawlh vek dawn a, pakhatnaah chuan Pathian thu hmangin zirtir rawh tih a ni. Deuteronomy buk ruk chang li chang kua kan en chuan in fate thahnem ngai takin in zirtir anga tih te kan hmu thei a ni. Hei ran te pawh ni se Kan vul dawn chuan engkim hi a bul atanga uluk a ngai a, tichuan thlai kan ching dawn nih pawhin a bul atangin engkim kha uluk taka tih a ngai a ni. Hetah kan va chin te, kan va tuh te atang khan tui pek te la ngai a, chawm len te lo ngai a, tichuan a hmun hma te pawh fel fai taka thlo fai te pawh a ngai a ni. Chutiangin mi thenkhat chuanin fa Pathian zarah kan nei tawp a, kan ngei tha em em a, a enkawl chhunzawm kha a mawhphurhna kan indah liam lem kan dah lian lem lo. Mahse Pathian thu chuan zirtir rawh a ti a ni. Chuvangin i fate chu kan zirtir tur a ni. Pahnihna pawh hi an dik leh dik loh hrilh thin. Chuvangin an thil tihna kawngah a dik leh dik loh te pawh kan zirtir thin a ngai a. Tichuan, pathumnaah chuan Pathian laka kan rochan fanaute a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chuvangin i theikung tha tak nei tur chuan a tet lai atanga tui leih kan chiang khanin khatiang a tih ang ngaih ang khan Solomon-a pawh hian hei hi a lo hre chiang em em a, naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula upat hun pawhin a thlah lo ang a ti a ni. Chuvangin, naupan lai atanga Pathian thu kan lo zirtir te, tawngtai dan kan lo zirtir te, Sunday school kan lo kai tir te, khang kha sawt em em ta. Keini chuan kan naupan lai bak, an naupan lai bak an hnenah kan awm thei lo. An upa tawh chuan nula tlangval te an lo nih a, nupui pasal te an lo nih phei chuan engmah thu neih chin kha kan va nei thuk vak tawh lo a ni. Chuvang chuan kan zirtirna erawh chuan an upat hun thleng pawhin a zui zel dawn a, a awm chilh reng dawn a ni. Chuvangin naupangte chu Pathian thu hmanga enkawl tur a ni tih kha ni leh mai sela. Tichuan palina chuan Umm, nun dan tha zirtir thin te a ngai a, tichuan thununna dawn tir a ngai a, tichuan kan hmangaihna tiam chin neih loh te a ngai a ni tih kha ni leh sela ti hian kan chhiar thla lawt nge ti thin ur suh u a ti a, an zah tlakin nung rawh u tih te Bible ah zirtirna kan hmu a ni. Mahni chhungkua rel fel thiam lo mi chu Kohhran upa ni tlak a ni lo tih te pawh kan hmu. Chuvangin chhungkua chuan enge niang fate zah tlak chhungkaw khawsak rel thiam mi an nih kha. Tumah hi pa sa kan awm lo a, Lalpa rinchhana hemi kawng zawh tur hi kan ni a. Chuvangin chhungkua hlawhtling nia inhria te pawh hi en inchel a, engemaw ah hian chuan chak lohna, tlin lohna, fel lohna hi chu tam tak siam rem tur an nei ang. Chuvangin an taksa mamawh pek thin te Mahni chhungkua pawh ngaihsak lo mi chu ring lo mi aiin a sual zawk tih te kan hmu a. Chuvangin an taksa mamawh kha nu leh pa te mawhphurhna a ni a, rintlakah ruat rawh tih te kan hmu a ni. Chuvangin fate kan thununnaah pawh ni se, Lalpa thununna leh zilhnaah kan enkawl phawt chuan hmangaihnaah rah tha a chhuah dawn a ni. Chuvangin nu leh pa tena kan hriat tur chu chhungkhua hi Pathiana min pek rawngbawlna pawimawh tak a nih avangin fate nunna mawhphurhtu ber kan ni tih hria ila, naupang ten an nu leh an pa te chu Lalpa an nu leh pa te an thu an zawm a, an chawimawi tur a nih ang bawkin Nu leh pa te pawn fa te chu Lalpa vanga min pek a nih avangin chuvang Lalpa'n kan rochan atan rangkachak te tangka te min pe lo a, vana kan chhawm theih awm chhun chu kan fanau te chauh hi ni. Chuvangin in lamah ropuina te malsawmna tam tak dawng mah ila Kohhranah te pawh ni se vana kan chhawm theih awm chhun chu kan fanau te chauh hi a ni tih kha kan sawi theih tawk ni se Lalpa'n a thu kan sawi te kan zat a min sawmsak rawh se.